man lai hian farha re thei tak mai pakhat hi a awma a hming chu raira te ania raira te chuan a hrona an hron chuan a ti dawh da em thina na hreawm tin reng hi a thawh tira a havin a va fowa raira te chuan hreawm a ti em a anin pawh chu nuam a ti lowa chuti lai chuan kawr pawl ho lawng lian pui mai hi a tanga a khal thei ho lo maya an lawng tang chu a khal thei nan mihringa inthawi an tuma an inthawi na tur zawng chuan raira te khua an lo thleng ta a raira te an hron chuan poisa khote khatin a lo hral ta maya raira te chuan hreawm a ti em a tlan bo dei a du a tlan bo na tur hrebok silva ti chuan kawr pawl ho chuan an hnung khira an huai ta a raira te chu kawr pawl ho chuan puh an ven tir thina kawr pawl ho chuan lawng chu a ti kal nan pahnuk te an nei a chumi hmang chuan an ti kal mai thina pahnuk te chu rulpui lian pui mai hian a ruk sak a chu rulpui chu thah tungin kawr pawl ho chuan an zawng renga nikhat chu rulpui pahnuk te dolh tu chu a hnu hua an um chiama rulpui chuan raira te buh ve na hmun chu a rawn thlenga raira te min hum rawh khlau mai a ti a raira te chuan ekhai i lian sia i thleng na hnu pawh hrei hmun tiatin a khawrel rul mai ania engti nge keite lul hian ka hum thei ang chemi a ti a rulpui chuan min khawngei la min hum hram rawh a ti le a raira te chuan kawr pawl ho lawng tang thawi nana kanu min hral kani hi thi hmawak theuh chu kan thi mai ang chu le lian hle lo la chu ti dan te pawh awm tur a ti a rulpui chuan kan in ti te ange a ti a in ti te ta vaka buh tlei tiatin a han in ti te a raira te chuan ila lian mai ka hum zo lawang che a ti tlata rulpui chu a han in ti te le ta vaka tuibur dawn tiatin a han in ti te a ani chuan ila lian mai kala hum zo lawang che a ti le ta a rulpui chu a han in ti te le ta vaka hriau tiat lekin a in ti te le ta a raira te chuan ti chuan ka hum zo em ang che chumo a ti a a samziala a vit phum ta deya a thuk ru fel man chauh ti in kawr pawl ho chu an rawn thleng chawp chilh ve ta ngal maya raira te rulpui lo tleng i lo hmu em an ti a raira te chuan rulpui a zawng ka hmu lo a ti a kawr pawl ho chuan i zep aniang i awm na chinah ani a hnu pawh tawp ni an ti a ani chuan ka zep a zawng lo ve a ti hlata kawr pawl ho chuan i hum ani ang an ti lui kala ani chuan ka hum a zawng lo ve chu tiang a rulpui lian te chu hum thei turin emni min hmu ni a ti a kawr pawl ho chuan a di dawn te take ti ro hi kalang u khua kan tlai mai an ti a a then chuan buh fai khawp khat pe ula ron kal san ro an ti a a then han beng ula ron kal san ro an ti a a then in fawai hram han pe ula ron kal san ro an ti boka mideng in han vel ula ron kal san ro an ti ve boka raira te chu an pe liama an kal san ta a kawr pawl ho ka liam hnu chuan rulpui kha a lo chhuaka lian puin a rawn awm le ta a raira ten a hum awang chuan a lawm em a raira te kanun na min hum sak ta sia i du min dil ro ka pe ang che a ti a han luak ta vaka thi te dar te tangka te a han luak chhuak ta roi maya khang kha nei vek ro a ti a raira te chuan a du lova han ang vak te a ti a rulpui chu a han ang ta vaka adang topa hian thil tle eng set hi a muta a idang kil topa eng set ki enge ni ki ani ka du chu ati tamau maya rulpui chuan hei hialom ki poin ka du a ka tlan bo bui chu ni ma sela ka nun na chan him tu ini wangin ikol ri mai niang chu ati a an luak ta vaka ba nuk te chu a luak chhuak a raira te chuan ala a rulpui chuan a kol tir ta a rulpui chu kawr pawl ho kal lo na lama chuan a tleng bo ta deya rulpui kal bo hnu chuan raira te chuan bahnuk te chu kinga kapu rulpui a thu tak te ka bahnuk te khua le tui ka chan pui dawn mek chuan lawngpu ho lawng tang zawng zawng khu in phel vek ro se a han tia chu ve le lawng tang zawng chu a in phel ta veka lawngpu hu chu an lawm ta em maya lawngpu pakhat hian a awm pui ta a raira te chu a lo lian deuh dewa
tlangwal nupui nei rual hi aron ni ve ka hiala apu chuan fanu pathum aneya fapa anei lo wangin raira te chu an duat threwa nikhat chu raira te chu do thlenga amuta tlat maya apu fanu pakhat chuan mei a han chem dona raira te mutlat awangin engma ati theilowa kapa hei mei ka chem thei hau lo mai raira te do thlenga amutlat mai sia atia apa chuan nupui nei ange na ni chu kan nei sak don nia atia raira te nupui tu chu an ngei tua apu chuan raira te tunge nupui tan chuan itu le a han tia raira te chuan mani tok a reng lo ngat le ati tamaya apu chuan a hup hur ta hle maya raira te renglal fanu em te chu keini pu tu hian kan nei phak mai do nem moni le atia raira te chuan keini pu tu in phu lo kan nei do nem ni ati tatlata apu chuan chuti ti tlat zongin han zongin in tum phodang miang ati ve ta a atu kha chuan longpu chu renglal fanu dil tur chuan akhal ta a renglal in chu alo ro pin an lo veng uluk em maya sipai thua sari hian an lo venga raira te pu chu sipai thua khatna chuan an lo bia engei ron ti don atia longpu chuan in lal fanu hi ati man chawa sipai ho chuan an mana alai taka an sat bunga lal in bul lua chuan an pei ta deya apu chu alo ho har ta ke mawang chuan raira te chu apu lam turin akal ta renglal in azuk thlen chuan apu mel reng reng amutalawa sipai hoin an that tange ani don hi atia aba nuk te chu akinga kapurul pe thu tak te kaba nuk te khua le tui ka chan pui don meu chuan kaphu ti tho nu kha lo nung le ro se atia apu chu aron nung le tamaya apu chuan hetiang ang ani don phot chuan ka kal le molang atia lal fanu dil tur chuan akal le ta a lalin veng tu le chuan longpu chu an lo hmuwa engei lo ti don an lo tia ani chuan in lal fanu hi ati man chawa an mana an sa chuma luya at peile tamaya apu alo ho har le tak em awangin raira te chu apu lam turin akal le ta arina ngei na pu chu an lo that le hi alo nia raira te chuan kapu rul pia thu tak te ka ba nuk te khua le tui ka chan pui don me chuan kapu thi to nu kha lo nung le ro se a han ti le apu chu aron nung le ta apu chuan ka kal le bokang atia akal le ta raira te pu chuan renglal in tual chu azuk thleng le ta lalin veng tu te chuan an lo hmu chuan mak an ti hle maya he pa hian tu thate ane niang ho u ilu tir mayang u alo kal jing e mai an tia an lu tir ta lalpa chuan engei du le alo tia longpu chuan ifanu hi raira te nu puitan ka du atia lalpa chuan in du nak chuan in nei theang amai ro chu nak tu ni chua mai ka in hi rang ka chak veka siam ni sela akiang a nun na tui luang ro se chu in ti thei pho chuan in nayang atia longpu chu lungai takin a hole ta in a thlen chuan raira te chuan kapu arem don emo chu alo tia apu chuan lungai deuh hian raira te khutiang zong kan phurwal ani love inei lo meang anti te renglal chuan nak tu ni chuak ma in rang ka chaka satu le asira nun na tui luan tir turin min tia chutia kan ti thei chuan man lovin lal fanu chu kan nei thei don ani atia raira te chuan ani tak chu atia amuta te raira te pu chu zin taka thowa renglal in satu chuan a in siama raira te chu kai tho an tum thina a kai tho zo lova amului tlat sia ni aron chuak don tam maya apu chuan raira te tho te ni aron chuak tan yel done renglal in chu kan sa zo man lovange atia raira te chu muang changin aron tho chuaka pona ava chuaka kapu rul pui thu tak te kaba nuk te khua le tui ka chan pui don meu chuan renglal in chu rang ka chaka changsela akianga nung tui luang bok ro se atia acham zo rual chuan ni chu aron chuak zui ta ngala renglal in chu rang ka chaka achanga atle su ta akianga chuan nun na tui aluang tle ser boka nin achun chuan atle sut maya renglal chu alom ta ema raira te chuan apu rul pui le ho te a om pui hloma
a ho te chu an pi tu chu a tha om emo en turin atir ta an pi thar en tur chuan bui pui che pa chau ak the lei zong te chai chim sazu sa huai le zo te chu anin zui chuak ta dam tama renglal in chu an zuk thlenga an chai than ta sazu chu bangrela han tlan lon zung zonga rapui chung sanga an bu da chu han tlot thla thuai maya lalfanu chu a thowa a om na ngaya chuan a da thale tamaya zong te chuan tuibur chu an muam a tap chaka chuan an pik puat a lalfanu chuan poisa om poin a om du lova ti chuan an hole tadam tawa in an thlen chuan an pu chuan in pi tur chu tha om emo chu alo tia an ni chuan anun anem hle mai an tia rai ra te chuan renglal fanu pazok chu anei ta nima sila an lalfanu chuan wana tlangwal du sok aneya chumi hena kaldan mol chu angai tua rai ra te chu ba nuk te anei awang mai anei du ania a ba nuk te lak sak dan mol angai tua thina nima sila rai ra te chu afim kur khiam em awangin alak sek thei lok rova voi khat chu an nu pa in luya in bol turin an kala rai ra te chuan a in bol donin awa nuk te chu lungpui chunga ada chu vele anu pui chuan ala thuaya wana alol pui ta deya chu vele renglal in vulna zong zong chu a chuai ngal ta veka renglal pa chu a thin rim ta em maya a chia lo te chu rai ra te man turin a tia ta ngala rai ra te chu an mana renglal pa hena chuan an ruaya renglal pa chuan tun a china ni som le ni ria chungin ka in hi angaya idin le lo chuan ka thatang che atia rai ra te chu amangang ta hle maya a ho te chu ba nuk te la tu chuan atia ta a an pu ba nuk te la tur chuan anin zui chhuak ta dia nakina chuan lui an pathlenga alo lian nu phut maya hel na tur an han zong yang poin hel na tur reng an mu zo talawa to pa chuan an dai kai thei ta rama an ha le maya lui kama chuan an chola chote an fa ka chau a khi lungpui chunga hian a fu vunga a ha awangin a mu thulu lupa a han bulop lopa a han dak le ora chutia ata lai chuan wana an pi le angai zong in chei lai hi a han muta hlawa a thian te thela chuan wana khi kan pi ome atia an vai chuan an hanin ron khoma engtin nge kan ti ta kang le an tia zo te chuan khai dia cher alo thiam hlawa khai dia chu an cher ta zung sunga tam deuh mai an han cher khom tarui maya chuta bui pui chuan ak a nang han tlong ngai la khai dia thi wana khian han bang te le pu te thi ai zongin chau po asoi thei lo ani hi le atia chawak chu van lama chuan a thlok chho tangar nara wana chuan khai dia chu a han bang ta chu vele buya le ho te chu khai dia ta chuan an lon ta dam tama reilo te a an lon thleng tam maya chutia an lon lai chu an pi chuan alo muwa e khai o khu ka ba nuk te la turin an lo kholani khu e tin nge ka ti ta kang o atia amangang ta hle maya ati ngai na hrelo chuan ba nuk te chu amoma amut hil pui tangota bui pui chuan thian te u khi kan pi chuan aba nuk te la chu amuam tlat mai sia engtin nge mo kan ti don le a han tia an hanin ron khom nak naka sazo hne na chuan pu te thi ai chuan nang zuwa han tlom ngai langin thi le thi kan pi na ra khian emain han holla azati chu aron hat chiao anga ba nuk te chu ron phu chuak anga ilo charwatanga sut onga iron chu pui dei don nia a han tia sazu chuan pu te thi ai chuan thi le thi kan ti mai niang chu atia api mut na lampan chuan a han kal ta thama api na ra chuan a mei morin a han hol nara api zati chu a ha chiao ta throi me chu vele ba nuk te chu a phu chuak a rang farhanin sazu chuan alo char thuaya sut onga aron pu thlak puya an vai chuan anin zui chuak ta dam tama hlotlingin ti takin an ho ta a an pi mu hil chu aron hara awa nuk te muam chu om talo te hriat chuan poi ati hle me heti hi chuan ka thita ni hi le atia a in dom kun tarenga bui pui le a ho te chu hlim takin an kal ta sok sawa an kal konga chuan tui alo lian sen ta phut maya hel ngai na an resi lova dai khai an tumta buya chuan aka nang ba nuk te hi kingang che chutilo zong a hu da
ange atia ka chuan tui chunga ka thlo lain ka thian ten ak an lo ti no anga ram ve ka chak om siang ti nge ka ti ang atia buipui chuan chumi chung chau chu in sum ram aniang chu pu te thi ai chuan le mui pui ni hi atia lui lai a thlen chuan a thian te ho chu an lo ram no wa a chuan thil put chu thei hmil ta a han tia chu vele aba tuk te chu a thlau ta dai me ti ngai nan thre ta lo le me an vai chuan an hanin lilu thina an zonga na sat ta khan zon hu pon an mu thei ta chuang lova an bei dong chu vau kama an thungui ngei loma zong te tui hleu ning chu vau kham lung pui chunga chuan a thua amu thlu lapa chutia amu thlu chu a han budora lilaya sangha chu a han huta zong te chuan khuta khu sangha puar da mai ka mu khu sangha khuan ba nuk te kha dol ani nge yang atia an vai chuan sangha man tur chuan an han lilu le ta sangha chu an han hual a an man ta hlawa sangha pum pui khei tur chu an in van le me ato pa chuan pui chuan nang a kha mui pui puwa I muin aril I khei an yang chu a han tia chau ak chuan ka mui te hlir mai ana to viau ania atia pui chuan pu te thi ai chuan han to le ram ro khai ati tlata chau ak chuan sangha pum pui chu an khei ta ba nuk te chu alo dol ngeya a khei chok ta a hu awangin lungpui chunga chuan an pho ro le ria chutian pho lai chuan mu van lai hi lo thloka a ram lo renga an ba nuk te pho lai chu aron la te ya wa chung sang ta a tho pui te ya an mang le ta em maya ti ngai na reng an khele ta lawa anin dom kun nyai loma kan pu chu athita chuk nia le an tia hriom an ti em threwa chutia an thut ngui nyai lai chuan safenu pa hi an local dun zan me buipui chuan fia te hi van chung sang leng mu van lai po ti tla thei hlei lo atia safenu pa chuan king mai te chu ti hian kan kok la mai alom an tia mu van lai leng lai chu an han kok aron tla thata vona safe chuan atum ta chata athita a sa chu anin sema buipui le a ho de chuan apum pui an changa an lom hle maya apum pui khei an han tum le buipui chuan khaile aka I mui I tho le me niang chu an ti le chau ak chuan ke mui hlir chu ana to veo sin le ati le buipui chuan pu te thi ai chuan I to le ram aniang chu han tlom ngai le ram mai ro khai atia chau ak chuan phun nu chungin an khei le ta nge a ba nuk te chu ala chuak le ta a pho ro ngam tol win an par pui le ta reng lalpa hun tiam kha aral don wangin lal in veng tu te ho chuan rai ra te chu an lo mana tha mai tumin an lo din hual luaya rai ra te chuan ka thi to ngai don ni hi ti in chuat tunga chuan aleta chuti lai chuan pui le a ho de chu an lo thlenga mi an tam awangin ina chuan an lut ngam lova engkin nge kan ti thak ang ti in anin ron khom naka ba nuk te chu an pu an pek nge ngai sia sazu chu an han tira ani chuan mi puyan tam sia min lo rop tlum mayang atitlata an han don vela om an ti pui hlea buipui chuan zo te chu an ti lea angam bik lova nima sila buipui chuan kan zinga hian nang lo chu kan pu nen han thlen thei anom lo nang chu taplum hak thang in yalom engkin ma an lo ti lawang che taplum hak tum o mang takin han kala kan pu lo le pheina lai to taka han da saula a tha ang tin atia lui ta tlata zo te chuan ani le pu ta thi a chuan thi le thi kan ti ani mayang chu atia ba nuk te chu akinga a han lut ta thama apu lo le pheina tura tak ba nuk te chu a han da ru ta zala rai ra te mang ang let kual vel chuan ba nuk te chu a delta eng in emotowin a hria an han en chuan ba nuk te alo ni renga alom ta ema rai ra te chu a thau tak fata rai ra te chuan ba nuk te chu ala kapu rul pe thu tak te ka ba nuk te khua le tui ka chan pui don no chuan thosi fawai thap angin lo leng ro se atia chu vele thosi chu fawai thap ang main aleng ta thot maya rai ra te tha tuma ngak tu te zong chu anom thei talawa an ho zo ta veka rai ra te chu tui takin amu hil ta wara khua aron wara rai ra te chu muang changin aron thau chuaka
ama tha tum tu ta chu an lo jinu nuk tua kapurul pui thu thu tak te kapa nuk te khua le tui ka chan pui don me chuan renglal in khu rang kha cha lo chang sila akianga nun na tui lo luang ro se a han ti le ta renglal in chu a soyang nge chuan alom le ta a lalpa chu alom le ta em me a nakina chuan rai ra te chuan kapurul pui thu thu tak te kapa nuk te khua le tui ka chan pui don me chuan vana renglal fanu le atlang wal ki lo ta tharo se a han tia vana tang chuan anon thla thla tanol nola lalin tu la chuan an rod in so lung ta mi pui ho chuan mak an ti le me a an ho zo ta veka renglal pa chuan inu pui alo sual ma tin ni anaw hi nei le me ang che ani zong au angin a sual ve to lovang atita a rai ra te chuan lal fanu naw pangjok chu nei atum ta a ho te chu an pithar to chu a fel do ni mo en turin atir le ta a bui pui te ho chu an pithar tur en tur chuan anin zui chuak le ta dam daba lal in an thlen chuan an pi tur chuan la alo kaya an pi masa ai chuan amel thazok fe in an threloma zo te chuan tung chu tui bu chu an huama chu vele lal fanu chuan aman loka amai chu ata bial sak ta vek maya chu mi nu deuh chuan thelei le sazu chuan thelana pur chu an han tlo thale thuai maya lal fanu chuan aman le loka an hmui chu ata zum sak ta veka tun thleng hian sazu le thelei hmui chu ala zumin zo te mai po bial ta reng ani ti chuan lung oilo zetin an ho le ta a in an han thlen chuan rai ra te chuan in bithar to chu tha emo chu alo tia an ni ho chuan tha om lo athina che mai hei mui a hlei mai a hlei kan put to lo hi an tia rai ra te chuan tiang mi hi an ril ruat thadu hrepania alo ti san maya ti chuan renglal fanunau pangjok chu anei ta a rai ra te nu pa chu anin kol rei tula an hlim dun dewa tu dang ma an ngai talawa bui pui chuan khaile kapu tuna chuan engma boina itok to em lawang chu kan pu rul pui hne na kan hong le ta nge atia rai ra te chuan ba nuk te kha pe a ti chuan pui ho te chu anin zui liam ta dia ni khua alo rei dewa rai ra te chu alo ra thei ta em maya an khua chuan tram na satak atlale ngala anuna hannun theina zia zang ani tak lo wangin anu pui rai trep nen chuan panlam tu pi po hrelaving an chuak tar ngota chutia an kalai chuan ni asasia anu pui chu atui alo hal ta em a rai ra te chuan tui azuk choi saka atui zuk choi chu purpol ho tui khurnar alo ni a ara nut vek awangin rai ra te chu an man ta dai maya in chu ro ati lom point an chua do lova hriat ngai lo rama an hruai ta de a ale peka rai ra te fa pa chona boro za chan chin kan soi le ang